ole clear tu te in zawai na tharin chi bai kan book vele cheu ani leitun ruma chuan American actress film producer le show host thin mel thazet mai chanchin fu lo le moi lo atir lama neya anu a thataka ron zuang thole ta iti tiang Drew Barrymore chanchin toy fil deuh lekin kanan ngai thlanga chumi pa chuan a lim thlaten khat nal tak tak te kanan clear ho vele don ani ti chuam clear tu ten video ko top thlemin an clear sak turin kan ngen chewa la subscribe lo kanom chuam min an subscribe sakram turin kanan ngen cheu ani Drew Barrymore hi kumsanga zakwa somsari panga February ni somni pania Culver City California alo pianga anu hi Jade Barrymore nia apa hi John Drew Barrymore ani an chung kwa hi Barrymore family ti an nia an hun lai hian an lar hle maya chuti taka chung kolar le o alo piang chuak ni si chu nun dan thatakin anung hle ang chuti nak lain tlang rin lo lutokin anun hi amang zui ta dei mei te po kan ti thayang chu no pang kum komi alani lain zuin a ching trana kum som mi ani chuan marijuana mizoten kanja anti hi azu mia to maya ti chuan kum som pani aloni meu chuan cocaine rui a ching tatlat mai ani kum som pathum mi ani lain no pang mel thatak ni si chu mi ada khom na hmuna danga in a om taringot bok mai ani a chung te tan chuan luhai thlak ve tak tur ani na lai te po a om chuti lai ro chuan an chung ko khosak khi fu vak lo ve deuh hrim ve thunga anu le pa ten an zir lo wang te po ani pakhate apa John Barrymore hi ma ni ina hun mang tam lem lo om tlem ve tak ma ni in chung aya pon lam nuam ti mi ani peka chuti lai na nu hi mithin chetak fa te po dim doi lo tak ani a fanu chu en kol fu lo dewa kut te po thlang na sa thin hle mai chu tiang chuan Drew Barrymore hi anu le pa te en kol na adon dan kha ani ti chuan anua Drew Barrymore hi ana saidan chuan an chung ko chungchang hi farha re thei tak ang hi kani bera nu le pa hi nei lo ang tluk kani ti in a soi chuak khial ani kum som palimi ani in anu nen anin zom na hi a chu chata anu hi atui thlar mak mai ani ti chuan ama a hringnun ma chhon tumin thuluk na huai sen takasiama Los Angeles ko thlera tleirol wak vai ang mai aloni ta ama in thil leng kim in ngai tua angai ta ka chuan thei to pin tran alave ti chuan no pangte ni chunga film lama mi hriat lo America Sweetheart anti ve man hial chu reilo te chungin rui hlo bo ya tang le farha wak vai chan achang ta dei me ni chung kolar tak Barrymore family apiang ni si anu a rui hlo le inti hlim na ve lakal ngol vei zui tatlat me ani hi mitam tak thirna tang chuan thil mak tak ani na lai te po om ma se khovel hi amuma thil hi a in thlak dang lam reng the ni ti hi ataka ron lan tir tu te zinga mi ani te po kan ti thei ome ti chuan thei top chu atran la im thei anga thoka coffee zor na dora te in lo chu tiang chen mi in chunga arem changa piang thokin in lo fa a chang phei chuan mi ek in ti fai na te thlengin a thok ani ti chuan film chan na tur chete te a hmu a pianga te in lan zela adin mun po aron zia om chho ve that zela ti chuan kumsang kha zakwa somkwa aron in her chua meu chuam The Wedding Singer film aron in larin heta tang phei hi chuan lem chan khovela aron in vor sang le ta hle ani a hringnun bul lama chanchin du om lo zet nei tu nima se lem chan thiam mel tha pian nal le mi pa hip nanga tak khi mi mit ti tlai tu ani zui le der ani ti chuan aron lar na le mi hriat a hlona film lampang hi kanan soi zui lokanga Drew Barrymore hian film hi somsari vela achanga a film hi atam deuh leka chuwangin soivek sena nilova ano panlaya a film chanjinga hian
fire starter le catch eye hi mi en tam deuh ani a he film hi a hmuh nawm reuh zeka tichuan a tlei rol tira achan sangkha zakua somriat pakua an film siam far from home hi a hmuh nawm phian boka tin chumi nuwa sangkha zakua somkua pahnia film poison ivy hi mi te en a hloin mi thin lunga khoi viau boka he film hian tichuan sangkha zakua somkua palia an film siam pakha bad girls hi a hmuh nawm angreng khop bok mai he film hi tichuan sangkha zakua somkua panga khan Batman Forever film a changle in heta hian Val Kilmer te Jim Carrey te Nicole Kidman te nen anin lan hawa he film hi en tunga tak mi mit ti tlei tak ani boka tichuan kumsang ni khan action film trajet mai ama poron tilar zual tu kan ti thayang chu khovelina en nasat em mai film hi ya oma chu Charlie's Angels film khani ai hi anon ti choka he film kher kher hi chu a hun lai mai ni lo voin thleng hian mi te thlir hlo en tunga tak te zinga mi ala tling phatla dani he film a hian Lucy Liu te Meron Dice te nen an in lan hawa nasa takin khovelin hmuh nawm takin a thlir ani hemi film a hiam anun a man film khur tok lo awanga nei lo titia om kha kumsang ni som ni paruk alawin her chua meu chuam a net worth hi US dollar million somriat panga tanga somkua ni a chhut sakani a chutiang din hmuna chuan aron ding vele to ani te chuan kopui lama hian Jeremy Thomas nan hian sangkha zakua somkua pali le somkua panga khan an in neya Thomas film producer ani a tichuan chumi hnu fe a sangni pakhat le sangni pahnih chung khan actor le comedian ni bok Tom Green nen reilo te an in kol vele zuaya tichuan chumi hnu sangni som pahnih atanga sangni som paruk thleng khan Will Koppelman actor nen anin nei vele ani tichuan film lama hian award don neu hi anei nuala Golden Globe Award te MTV Movie Award te People's Choice Award te le award sang adong nuala heng te hi chu soivek sian ani lo heng lo po hi don tam tak kha anei a tun tuma chuan kan soi vek seng om lo veti khan kan du tok mai anga te chuan Drew Barrymore hi anun hlui fu lo le moi lo tak tak atam kan ti kha ama nge po hian heng anun hlui fu lo le moi lo te hi azep lem lova midang te tran puina tan amang zui kan ti thayang chu voina aming that na te ala na te hi nuam satakin a chen vel mai lova midang te tran puinan ya sumle pai te amang na se memani chutiang chu anita a te chuan voina chuan trok so thazet mai a huai hot thina chutiang chuan chumi baka chuan midang te fui na thu thatak tak soin nuza omle thil ti thei taka alo om tareng mai ani achan chin hi ngaihnawm me maya atira chungko pangai le lar tak aron piang ni si kha rui hlo boya te nom chen na chi rang boya te antanga chutiang chuan re thei takin huna manga harsa takaron in din chuak chawin film Hollywood khovela chuan mel tha le filfing ni aron hlo chho zui le ta chutiang ang mi hring chu ani ve ani voina hian a kum te chu han tam viau to na maro chu a mel te po hi ala tha ang reng khop maya film lama te po a mel kan muzel tura te po I hanin beise zel taila a tha ome ole khati sin zong kha achan chin kan soi thei ni le tari mai sela engemaw soi tur dang ngaihnawm dang deuh te omani le kina atul danang zelin kan ta lang le mai don nia